Police nu hian Pi Foster-a hnenah hian, I pasal chunga thil thleng hi engemaw tak chu hriat i neiin kan ring a ni, tiin an sawi a. Chuan kha bang chhunga i pasal thisen lo awm ringawt pawh kha, kha bang kha tunhma awmsa ni lovin kha thlalak tak nana i siam chawp kha a nei a. Chuvang chuan engemaw tak chu kha bang i siam chhan pawh kha a awm a ni lo maw? tiin a han zawt leh ta a. Pi Foster-i chuan, Engmah chutiang hriat ka nei lo, tiin an sawi leh a. Tichuan, Police nu hian, In inchhungte kan han enkual vel a, tichuan thisen hnu hma insawisakna hnu hma ni awm tak mai te a lo awm bawk a. Tunah thisen kan han test a, i pasal thisen nen a lo inmil leh zel bawk si a. Chuan kha thisen kha kha bang siam chawp hnung a awm kha a ni bawk a. Chuvang chuan khatih hun lai khan han ngaihtuah vang vang ta lah, i pasal a bo hnu khan eng nge thil thleng engmah hriat i nei lo maw? A ni thei dawn em ni? I sawi dan kha chuan i pawisa tam tak laiin khawpui a chhuahsan niin i sawi a, mahse engtin nge i pasal thisen kha khalai khan a awm leh theih si tiin an han zawt leh a. Foster-i chuan, Ka sawi tawh kha, ka sawi ang kha ni mai, an ti a. A ni leh pawisa tam tak a la niin i sawi a. Khang pawisa te kha khawi tanga lak nge? Khawi bank account atangin nge i sawi thei em? Hun rei tak chhung hei kan chhui chiang tawh a, mahse chutiang anga pawisa in lak sak a nia maw? Bank lamah pawh nise transfer lian tham a la awm bawk si lo va, a ti. Tin, kha thil thlen hnu lawk khan Pi Foster-i hi a pasal office ah va kalin eng eng emaw a va khawih a, chumi chungchang chu cctv ah hian chiang takin a lo lang a, police te hian an lo chhui chhuak vek mai bawk a. Hei en ta la, i pasal bo deuh hnu lawk khan office ah i va kal a tiin cctv footage chu an en tir a. Cctv ah chuan a che tla lai vel leh tin lukhum ah a inhliah lai te, a pasal office a a han lut lai vel zawng zawng chu a lo lang vek mai bawk si a. Pi Foster-i hian a pasal office ah chuan kalin a office ah chuan eng emaw han intihbuaina thleng ni awm tak hian file te chu an paih deuh vel a. Tin a computer leh thil dang dang vel te pawh chu a han khawih sawn nual bawk a, chutianga ti lai zawng zawng chu cctv chuan a lo la vek mai si a. Chu chu tunah hian police te hian Pi Foster-a hnenah hian an entir a, an hriat vek thu an hrilh ta a ni. Chu cctv footage a hmuh tak hnu chuan Pi Foster-i pawh chuan sawi vak tur a hre lo va, an police chuan Ka rin dan chuan kha mini khan i pasal kha in atanga tlan bo anga lantir i tum a, chutiang tur chuan finfiahna te i siam chawp mai niin ka hria. Chuan office chhunga i luh dan leh i inthuam dan vel atang khan a ruka thil ti i ni tih chiang takin a lang bawk a. Chuvang chuanin camera kha awm lo phei lusang chuan khang kha kan hre dawn miah lo a nia. Engemaw tak nang hian thil hriat chu i nei ni? Tiin an han zawt chep ta a. A ni loh pawn i pasal thihna ah hian maw i phur ve a ni lo maw? Tunah hian thu dik tak sawi lah i tan a tha zawk ang, an han ti a. Mahse, Pi Foster-i chuan, Min hrethiam ula, tumah nunna lak ka nei lo, an ti a. A nih chuan khang video footage zawng zawng te kha engtin nge i sawi fiah dawn? Tin, banga thisen kai zawng zawng kha engtin nge i sawi fiah ang? a han ti a. Pi Foster-i chuan, Kum ri liam ta a ni a. Chuan ka pasal in min rinawm loh san a ni tih ka han hmuh khan ka thin a rim em em a, kan inhnial buai a, kan pahnih chuan ni e kan insual buai a, kut hial te pawh kan inthlak ngei lawm tiin an sawi a. Tichuan kum li lian ta thil thleng ni awm taka sawi chu lo lang bawk a. Pi Foster-i hian chhungkaw tan theih tawpin ka thawk a, chutih chhung chuan nang hian hmeichhe dang i lo awmpui a maw tiin thinrim taka a an khum lai vel chu a lo lang a. A pasal chuan han ben daih viau an tum a, mahse a beng dai hlei thei lo va. Tichuan Pi Foster-i chuan bangah chuan na takin an nam a, a sawi dan kal hmang chuan bangah khan a lu chu na takin a so a, thisen kai pawh kha chumi vang chu ni in a sawi ta a ni. Tichuan a sawi chhunzawm zel a, khatianga banga na taka a lu a sawh tak hnu khan min kalsan ta a. Chuan thisen pawh kha a kai nasa deuh vangin ka hru fai duh ta lem lo va, hru fai lovin ka plaster hnan ta hmiah mai ni. Chu bakah ka thinrim em avangin hriat reng nan ka ti khan tifai lovin ka plaster hnan ta ni tiin a sawi ni. Chutah police hian, Awle, Pi Foster, i thil tawh chu kan hrethiam khawp mai a, hriam pawh i ti viauin kan ring a ni. Mahse keini chu police kan ni angin thu dik tak zawn chhuah hi kan tum ber a ni a, thu dik tak min hrilh zel a nih phawt chuan engmah buaina hi tawk dawn lo nia an han tih chuan ka sawi tawh kha ka that hleinem ka tha ni lo chuan tuna in thil hmuh chhuah zawng zawng pawh ka sawi fiah tawk tawh viauin ka hria. Ka pasal ruang chu in hmu lo a nih chuan chu chu ka buaina a ni tawh lo va. Kei pawn khawi ang nge awm ka hre tawh bik lo a ni, tiin an sawi a ni. Tichuan police hian, Aw le tha e, i inchhungah finfiahna tam tak kan hmu tawh a, chumi ni vang chuan nangmah hi rinhlelh loh theih loh i ni a, min hrethiam la, min lo zui la, helai hmunah lo deuh police station lamah kan inzawh chhunzawm a ngai dawn a ni, tiin an sawi ta a ni. Tichuan le police dangte pawh chu an lo kal a, Pi Foster-i pawh chu kawl an han bun tir a, sawi tawh ang khan finfiahna zawng zawng a inah hmuh vek a nih vangin a pasal ruang an hmu te nih phawt loh chuan tih vak ngaihna awm lo, rinhlelh a ni tho tho a. Thu zawt fiah zel turin Police Station lamah chuan an hruai dawn ta a ni. Chutia Police Station lama an hruai dawn chuan pawn lamah chuan a fapa kha a lo kal a. A fapa an han hmuh chuan Police te chuan a nau hnenah chuan a kawlbun hi han phelh lawk teh le, a fa hmuh laia hetiang a tih hi tul lo ve, an ti a. A kawlbun lai chuan phelh tir a, Before Story chuan Cody lampangah chuan va tlanin Cody pawh chu rawn tlan phei a. Nu, i chungah eng thil nge thleng a? Police ho hian engtin nge an tih che? a han ti a. Engmah chutiang buaina awm lo, i hriatsual mai mai anih kha. Harsatna eng emaw kan tawk deuh hlek a. I nu hian police ho hi ka tanpui a ngai lawk zawk a nih hi, an ti a. Eng ang hausatna nge ni a? Chutiang hausatna chu kei pawn tanpui ka duh ve tho lawm, kei pawn ka pui ve thei ang cheu, a lo ti a. Pi Foster-i chuan, Ani chuan ti tur ka lo hrilh ang che. Tina nen inah lo va haw ula, Reilo te ka rawn haw dawn lo va, mahse ka rawn haw leh vat ang. Chuan kan inkhai lo enkawl tha dawn nia aw. Tiin a hrilh a, tichuan Cody pawh chu vawirawh dam tak chuan chulai hmun atang chuan a kalsawn ve leh ta a ni. Chutia fapa kal tak hnu chuan police ho pawh chu lo kalin, Le, police station lamah i kal ang le tiin police station lamah chuan an hruai ta a. Tunah hian Dawt a sawi leh sawi loh enna khawl hmangin polygraph test hmangin zawhna an zawt dawn a, a lungphu atang te tin a marphu leh a thisen luang vel atangin dawt a sawi em tiha khawl hmangin an en dawn a. Hei hi za za chu dik lo mahse za 90 leh pakua point pakua dik anga ngaih a ni a, chuvang chuan i chhanna zawng zawng hi thu dik thutling angah kan pawm dawn a. Dawt hi sawi nih pawn khawl hian a hriat dawn avangin thu dik tak sawi laih tan a tha zawk dawn a ni tiin Police hian a han vo phawt a. Chuti ni lova dawt a sawi nih si chuan a case kha an hasa zual zauh thei a ni tiin engkim an han hrilhfiah vek phawt a ni. Tichuan le, zawhna chuan han zawt chho tan ta a. I pasal bo daih chungchangah hian mawhphurhna i nei em? Han sawi fiah tel e, an han ti a. Pi Foster-i chuan, Nia, kei chu a nupui ka ni a. Chuan, ngaihzawng dang a lo neih hnu khan a bo ta daih mai a. Ni e, ngaihzawng dang a neih chungchang hrechhuak tu kha keimah ka nih vangin Khatianga han bo ta daih pawh kha mawhphurhna chu ka nei ve tho mai tiin zawhna chu han chhang kual a. Chutah police pakhat chuan, Khatiang khan sawi kual duah loh tur chuan zawhna kha a nihna ang tak takin chhan tur an lo ti a. Chutah pakhat zawk hian, A tha e, min chheih buai tum a nih chuan a pawi lo. Mahse min chheih buai rei thei dawn lo, zawhna dang zawt zel rawh le a han ti a. I pasal hi in atangin a bo vem? Chhang rawh le, a han ti a. Pi Foster chu in ngaihtuah vang vang a, Ai, bo lo tiin a chhang ta a ni. Khawl chuan a chhana chu a dik tiin a rawn sawi a, chutah zawhna dawt leh chuan, A nih leh, i pasal hi tunah hian a thi tawh em? I tha a ni em? tiin an han zawt leh a. Ai, tiin a chhang leh a. Khawl chuan a chhana chu a dik angin a rawn sawi ta tlat mai. Police te ho chuan, A va mak ve, a ni thei dawn em ni? A pasal te chu a thi daih tawh awm sia. Ngawi teh, zawt nawn leh teh ang, eng emaw khawl ah hian chian lohna awm a niang tiin Police pakhat zawk chuan khawl chu han en dik a, a on tur ho chu on kim loh pakhat an lo nei a, e hei vang hi ni dawn hi tiin an han on nawn leh a, tichuan an zawt nawn leh dawn a ni. Pi Foster-i chuan a rilru chuan, Tunah chuan dawt ka sawi nih chuan khawlin a hre tawh ngei ang, engtinge ka ti ang aw? tiin chutia zawh nawn leh an tum lai tak chuan Police dang chuan rawn lut a, Officer Miller, a pasal ruang kha kan zawng chiam a, mahse kan zawng hmu zo ngang lo a ni. A inchhunga evidence kan hmuh ho zawng zawng kha amah han man nan chuan a tling tawk lo va. Chuvang chuan thuneitute lam atangin thu kan dawng a, kan chhuah hruih mai a ngai dawn a ni, an rawn ti ta. Tichuan le, Pi Foster-i pawh chu zawhna dang zawt chhunzawm ta lo chuan chulai hmun atang chuan an hruai chhuak teh ta rih phawt a. Tichuan helai police nu hian a kut kawl han phelh pah chuan he thil thleng chungchang hi kan chhui chhunzawm zel dawn a, chuvang chuan nang pawh in lamah lo awm la, hmun hla tak a lo zin bo lo la, engemaw mamawh kan neih thut chuan kan rawn la kal leh dawn a. Chuvang chuan hei ka phone number a awm bawk a, nangmah ngei ngei pawn eng emaw hriat i nei nih chuan min lo hrilh dawn nia tiin chulai hmun atang chuan an kal tir ta a ni. Chutia a kal tak hnu chuan police pakhat chuan kei chu eng emaw tak thup a nei niin ka ring tlat a ni tiin a lo sawi a, pakhat zawk pawh chuan Ni e, a finfiahna chiang tak kan hmu thei lo va, mahse amah ngei hi ni tih chu kei pawn ka rin dan tho ni an lo ti ve a ni. Tichuan le Pi Foster-i pawh chu a haw ve ta. Engtin nge niang aw? Ka pasal kha a ruang kha kei pawn ka hmu bik ta tlat lo mai a. Khawiah nge maw awm tak ang le tiin ani pawh hian a pasal ruang awmna kha a hre bik tlat lo mai a. A chhan chu a bang phenah a dai maw tih lai khan a bang phenah khan a lo awm tawh bawk si lo va. Engtin nge niang aw tiin tun hma thil thleng ten ngaihtuah chuan mak a tih tawp theih loh chu. A fapa ina a pa min rawn be thin a tih bakah an sawi dan chuan a nu kha, a pasal nu kha, kha khan a thih dawn khan ka fapa nen kan inbia tiin a lo sawi a, chuvang chuan eng emaw tak thil dik lo awm niin a hria. A pasal nu an enkawl thinna hmunah khan a va kal leh ta a. Receptionist nu hnenah chuan, Pi Lindai chungchang kha ka rawn buaipui leh dawn a han tih chuan receptionist nu chuan, Nang bawk maw? Pi Lindai te chu a thi daih tawh kan tih kha. Min lo ti buai tawh suh, a han ti a. Chutah Pi Foster-i chuan, A thi tawh anih chuan a thi ngei ni tih finfiahna certificate ka duh a ni. Khawiah death certificate leh a bungrua te tunah hian min pe ta che, a han ti a. A chhan chu Pi Foster-i hian Pi Lindai kha thi angin a lang anga entir emaw phuba lak a tum niin a la ngai a, a thi ngei ni tih chu finfiah a tum a ni. Tichuan le, helaia nurse nu hian Engatinge min rawn tih buai zel a, ani chungchang kha chu engmah buaipui tur awm tawh lo an tih chuan Pi Foster-i chuan midang ho hnenah chuan E, helai enkawlna hmun hi tha lo hle mai, a thi tiin an sawi a, mahse a finfiahna pawh min pe duh lo va, hetiang te chu a dik dawn em ni? Kei hian monu ka ni a, a thi ngei ni tih finfiahna te chu ka hmuh ve, a thiang a ni lawm ni tiin a han sawi vel a, midang ho pawh chuan Ni ngawt mai. Chutianga a thi lawm han intihsak ringawt chu a va him lo ve a, keini pawn kan chhungte kan dah ve tho si a, tiin in manager han ko rawh, hetiang hi chu fel lo a ni, tiin an phun deuh ta luai luai mai a. Chutah an receptionist chuan, A tha e, tha e, khatiang khan buaina siam ngai lo, a bungrua chu ka han lak sang che, an ti a. A rilru te te chuan a thih hlim khan a chhungte ho biak pawh kan tum a, a bungrua te leh A thil hnutchhiah te hi lo la turin kan ti a, mahse tumah an lo kal duh si lo a, tuna taka hetia lo kal mai tiin a lungawi lo ve khawp mai a. Kinah chuan parcel pakhat hi a va la a, hei heng ho hi a nih hi a thi tih certificate te tin a bungrua tlem zawng te helai hian kan dah vek a, nang hi an monu ni angin a insawi bawk a, la vang vang la, vawikhat mah lo kal tawh suh tiin a lo sawi a ni. Tichuan Pi Foster-i chuan death certificate chuan a en a. Thih chu a thi ngei nih hi mawle, an ti a. Tichuan, parcel chhungah chuan thlalak pakhat hi lo awm bawk a. Chu thlalakah chuan a rin loh deuh maiin a pasal leh hmeichhe pakhat thlalak hi lo awm tlat mai. Sanghnih leh Sawmpakua December ni thumah thla an lak a ni. Chu chu a thih hma chiah ni kha a ni nghe nghe a. Kha minia thil thleng kha an ngaihtuah let a. Kha mini khan Pi Foster hi inah amah in awm a, a damlo nasa khawp mai a. A damloh nasat em avangin a pasal chu a va phone a, mahse pasal chuan hmeichhe dang a lo awmpui a, a lo tawmpui kha lo ni a. A phone call pawh chu a han la ve bawk a, Eng nge ni? a han tih chuan, Duhtak, ka khua sik nasal tuk a, i lo haw vat thei ngem? Damdawi te min lo lei thei ngem? a han ti a. Mahse pasal hian, Ka sawi tawh kha, hna chungchangah ka rawn haw tlai a ngai a, chuvang chuan ka rawn haw thei hrih lo, tiin Zanin phei chu ka lo haw lo mai thei ni, nangmahin damdawi chu lo buaipui mai rawh tiin phone chu a hmet tawp daih mai a. Kha kha a thih hma chiah nia thil thleng kha a ni a. A han ngaihtuah let a, khatih lai khan hmeichhe dang lo awmpui tawh a, chuan mak em em mai chu an pahnihan thlalak hian tinge helaiin a lo awm daih thei le tiin A lan dan chuan a pasal nu hian ngaihzawng dang a nei a ni tih kha a lo hriatpui vek tihna a nih hmel a ni. Chutia ngaihtuah vang vang lai chuan helai reception hian, Hey, i thil hi la la, kal vat rawh. A nih loh chuanin midang i ti buai nia. Kha midang lo kal ve zel tur i dang tlat a nia an tih chuan khawngaih takin min tawmpui thei ngem an ti. In chungchangah maw an tih chuan in cctv footage ka en duh a ni. Pi Lindai Hayes hi a thih hma thil thleng cctv footage ka en vek duh a ni a ti ta. Tichuan le office lamah chuan An hruai chho va, cctv footage chu an han entir ta a. Chutah chuan Pi Lindai chu damlo hian a lo hmu a, hmeichhe pakhat a pasal bialnu kha lo kalin eng emaw tak hi a lo hrilh a. Eng chiah nge va hrilh chu hriat vek theih a ni lo va, chung vel chu a lo lang a ni. Chuta tang chuan Pi Foster hian Pi Lindai thih chhanah khan kha a pasal bialnu khan eng emaw tak a hrilh a. Chuan lungphu tha lo, lungphu chawlin a thi nen an sawi bawk a. Kha cctv footage a a thil hrilh nen khan eng emaw inkungkaihna a nei em maw ni dawn aw? Nge nianga ka pasal ka tih hlum chungchang te kha a va hrilh ti dawn ila, thil thlen dan hi a van mak em tiin a ngaihtuahna chu a buai deuh nuai nuai mai a ni. Awle, in lamah chuan a va haw leh ta phawt a. Cody chuan, A nu, i lo let leh ta maw? Hei i pangpar tur, tiin a lo pe a. Tunah chuan engmah lungngaih tur a awm tawh lo, kei pawh ka hlim tawh khawp mai, a lo ti. Cody ka lawm e, a rim tui hle mai a. Chuan, min ngaihtuah suh aw, ka tha lutuk a nia, a han ti a. Tichuan a bula lo enkawl tu nu hian, Cody hi mipa naupang fel tak a ni. Chuan, i kalna kha min zawt nasa lutuk a, tiin an sawi a. E, pawi ka ti khawp mai, ka ti buai hle mai che. Ka fapa min lo enkawl sak a ka lawm e, a an ti a. Ah, engmah buaina awm hle nem. Mister Book-a a la dam lai pawh khan kei te hi chu min chhawk ve fo thin a, inchhungkaw tan te hi chuan theihtawp ka chhuah ve hi ka ti ve tur alawm. Aw, i pasal chungchang te ka sawi a, pawi ka ti hle mai, sawi chhuak lo tur ka nia, tiin a inthiam loh leh deuh va. Mahse Pi Foster-i chuan. A ho lutuk, inthiam lo duh lem suh, an ti. Chutah le dawhkana thlalak Pi Foster-ina kha a pasal nu bungrua a zinga a va hmuh kha, khami kha Cody hian an hmu ve ta. Ehe, he thlalak chu a pa bula hmeichhe ding hi, a pa phone a hmeichhia ang chi chiah kha nih hi, chuan a pa in min rawn biak thin lai pawh khan a thlalak hi min hmuh thin a tiin a rawn sawi chhuak ta. Chutia rawn sawi chhuah takah chuan Pi Foster hi chu a meng phawk nasa ta mai. Awle chhunzawm chu episode dawt leh kan rawn tiang lo chhuah hun lo chang ula kan rawn ti chhuak leh vat dawn nia aw.